dingpui hnamte ka chinila ka lo lawm le veka cheu voinia chuanin ka chhiar tur hi phek somli le pakhat na atang khan kaule na ti sangkazukwa somnga parukna atang ka ron chhiar dawna nimina te lengpui airport a pa ber ho tur kan thla kalkawng khulai leithlahniam kha an lo block awang khanin sakawr tui chhun an ti mi khat atang khan kal tur an tia maro chu kal lama khan shortcut oi deuh kawng oi deuh khan in kalngam chuang kal ro un tia kan kal hlau ta kal lo phela chu kan nang lo thaya chuanin holam panga khan sakawr tui chhun tangin kan kala oi kawng kha a chhebon lutuka khubok se ka hritlang a zual ka tia mo ka record a rem changa Sunday amani a chuang khan kha awa khomin kawng chhe deuh deuh ka kalna kha ka ron da ang ka ti a rem chuan mo kan chhiar chhun zawmanga lalwanan min han kauli a February tlani somhni le panga sangkazukwa somnga parukni hian kan chhuaka thlawngdunga lawnglianin kan kala lalwana hi an ko hran hruai ve thin tu ani a hun rei tak alo tha taw lova a that lo dan chu a lei hi aka a tot tlata a tong thei lova a mitin khwa a hmu thei lo boka an lo buai tam to maya Digrugar te durthlanga te an lo om to a dip tinani ang Dibrugar yang a phei chuan voi ni an lo kalpui to a engma ang thei lova a taksa po alo che to hle maya tin kar khat ken kol nu chuan a lei vung chu a thata maya daya hian kawakala atan kawa dil thina a thasot hle maya amit te po chu a thata a atong thei ta boka mi te la chu a en turin an local sup maya apa in pathia hne na lom thui so yang uti in vokpa sumriat atal ta a chungni te chu ro pui ngei me mi pui tam zia le kan tong trai tam zia zinga le thlaya cho kan ei man manglawani thlawngdung vel khwa zong khwan an hria chu min hruai tumin an local na sakhop maya darlonga ko omlai hian beirabi khonula pakhat a ron da kha ka en kol thatta ka an hop pui to chuan min ron hruai an tuma vuanan ka kalve mayanga tia apa in kal lave atia kan kal don chuan a in siam ve ta a thlawngdunga longlian pui hi an ron kenga kalve chak hi an tam em maya mi som pahnih kan chuang ta a anuam in kan hlim khop maya thui fe kan kala tlangwal pali hian lo hokir le ro vai thing le maula in tun kar chu kalan phal don lave vai thing le maula in tun kar chu kalan phal don lave in kal thei chuang lawang an ron ti a ka chuan puite chuan kan kal thayang hai kapu chhawna hi vai te chu an han hril anga vai te poin an hria alawm kan kal mayang an ti a ani lo le chhol ikengang ukhai zai chungin ikalang u katita a chhol chu kan kinga mi som pahnih lai chuan hla hi kan han sa a kan vela vulak tur tam tak a min ta e kan ti a vai ho thing le maula te chuan min lo kian thuai maya beirabi pen chhouna chu kan han thlinga a khwa mai hian min lo hmuaka thingpui te an lo luma kan han in ho chu anuam hle maya tuipui chunga po kan aya thunei tu zokin min hruai chuan kan thlang ruah zel mai ni khwa kan han lut ta a zantin in khom na kan na ya thilmak em soi tur awm lo kan hlim hle zel ani vuan kha kal ve zela chanpuina somli pakhat min pe a he khwa hian kar ni kan cham ma mit ka thlu a tin silchar kong lama kon pui atangin sechon kan zuk thleng le a muntina kan lam tlut maya ka omna pyanga damlo an ron zon lu thina thlanga kan thanga khotin chanpuina a changin cheng zanga somkwa le pali ka dong ani ka pathian mal som hi ka dong na se em tin sang ka zukwa somruk paruk kum tir hian lalwanan min han kauli a mars thla a local ula ka zui thlang cheu ati a kanin then le a an lo chhuwa le ma in mars thla a zorama buai ta hlau mai kan local thei ta lo awa poi em kaule na lunglei mi pui hriat khop sangka zukwa somruk pahnih kum hian lunglei dor kai vai hausa sapara anupui mi zawani a chu mi anupui nau chu tong manglavin abuaya akum thum cho barin khuma amuto a apasal chu sibudar Kolkata a om ani a kawathlen chuan anin chhong sanga alo muwa kan bia a min chang lo mi en ringa mirui an
dip buai ni in ka hria kar khat ko om hnu chuan a tawng ta a zawi te te in min chhang ta a zotlang venga thu ka sawi dawna ka hruai chhuaka lam ro awi i chak le thuai mai ang ka ti a lam chu ka zak a ti a zak su lam chu a tha ani ka ti a u te chuan lam ro hei i puina enkol chi a i tawng thei a lawm an ti a tin an kot chhak zawla chuan dar ro enge da ro khaw ko hran havin mual in khawm an rota leika pui ang hian a laia an dawh kanga ta chuan min lawn tira thu ka sawi thina mipui la chu kan tam em em khopa ka enkol nu pawh alam ta a an en huai huai mai a da rok sai hninga a chairman thina mipui kan hlimna sange mai pusai hningan a ha em mai a ti a in lama min hruai phaya avel zong zonga nitin zan tinin thu kan soilor thin pusai hningan artui le gi in min chawma zan ni mualin khawmna atan puina tholom an siama chengza somriat pahnih min pe pulit lamte an hlimna sa hlom mai a in lama zing le thlai tawngtaina hun kan hmanga ka ha em em thin khulai len na mi kom tu ten chan puina min pe cheng somriat min pe korte thil pe ka hon hnem em em pathianin kan hna thomal min som sak thin kaule na phun thanga aizola sangas kwa somruk le pakwa kum hian markungan nupui puphun thanga nupui abuai thina cho ai dulawa dorami puan zor lai te apotho thina karni kanin enkol nu in thatakin ka hosana saidola luang mual anupui lal thari tan min kawa zoite te in shat tham lavina tonga apasal mang angin min kawa kanin enkola thata khop mai pheikhok min leya kan hosan ta pastor chonari achung ko thlak a hun le ni shat tola he aron lang thei lawang a hai afia law khani zol nei chona hei mumang ngei nom he te tang hian hei chu a thui chho to don ni hei chu a hran pa chhiara chak om ka tinge mai ka hritlang box si ne na ka soi toite ka soi belanga ka du tok mai ang vein atana chuan mo kan khu bur bur box ya kan chhum kwa kha i heitia keima zo khianin hei min lo khak lel tu te puin om ve mai thein om lo mai the ka in thla hrung deuh hlek ani chu then ka hianin chhiar du to su angai nom lo te po an ti ve thin thawa keima ma hian ka wangai thla duk duk thina tian ka po zo nu hian atuk ang vela te chhun ang vela te khan ka wangai thla a chhun zom kha ka she chak te em em thina i keima le keima ka in chang thina ni chumo ani za thlak top chu chuan fakna teng te po kha lo om thina skip lawa min en sak thei te nom phei chuang ka lo mo tang a chan chu kan lo monetize ve khang lang to sia mo toy mama don bukin ka sia zol nei chona mumang ngei nom anti ti khak ale pe ka ron chhar tur ani a i pathian thu ti maila zol nei te thu soi te shilfiana te chi sang sang a eng a po hi mi pakhata hian a fam kim vek si lawa kan shat dan te kan mu dan te ein ang lawa i post pakhata khanin komina khanin engtin nge pastor chona englawa khatia zo na kha min ron zot ka theingil kha khabi kha ka ron chang don nakina ka chhiar china mo ka chhiar china keima pathian min shat ti rang kha ka ron soi ve kang ka ron ser ve kang i kan chiaranga a thu puanang chi khatianga in larna a muang atanga keima pathian thu lo thleng pana min lo mu tir le min lo shat tir ve kha e karon soi ve kang zona min ron zo ha ka thei ngil le dei ka hai hotamo ka chiara karon so yang chu ka tia engber khang em min zo na kha ka thei ngil dei tu na han soi sak ka tumamo chu ni phot me ro se a toi ve me the ma se ve tan chong kha ka du tok phot me ang o min lo she thiam don ya e clear tu te zong zong ni man nuam vek ule